Saihmingliani leh a pasal tha te Bungsawm Pakuana ziaktu Zela Bawitlung. Ngamtawna hi kan ram chhuahna ah hruai ve kan nauten an chak tlat mai a, pasal tha nun zirtir zel an chak pawh ni mahna pa ber remtihna ah kan hnung zui a, Naupangte ni chunga sahrang pahnih lu meuh khai thei a nihna hian kan naute mit a tlungin a nunah hian zir tur tam tak a la nei a. Chu chu kan nauten an hrual rawn hi i rem ti emaw chu? tiin kan rawn leng lut tawp mai a ni, a han tih chuan Ngamtawna pa chuan a fapa khum aia thu chu melh vang vangin, Taia, banglaia ka silai kha han la teh le, A han tih chuan Ngamtawna chuan silai chu a han la thuai a. A pa chuan, Fapa, ka lo nei ve ta tak zet e. I u te, i pa te kiangah chuan nun tak zir la. Nun tak chuan kawng dikah a hruai ang che nga, dikna fawng chu i hnuk i thlah hma chuan chelh tlat ang che. Thih hlauhna hi dawi zepna a ni ngai lo va. Thih hlau la, thi lo tur erawh chuan finna kailawn chawp chilah pawh Chhar chhuak thuai ang che. I sakah hmasak berah i pa ralthat chhungan aih a tum a, chu chu han thlen tir vat teh, a han ti ban chal a. Zing ni chhuak eng mawi tak karah chuan Zialung tlangval pasal tha te chu Kherpui ngaw ah ram chhuah tumin an inbuatsaih tlang sauh sauh a. Pasalṭha Hrangkapliana pawh chuan a nau ngam tawn a, a tel ve dawn bawk a, phur takin a inbuatsaih sauh sauh a. A nu leh a farnu chuan i va phur ve mawle an lo tih chuan Hrangkapliana chuan hlim nui sang chung chuan, Ele, pasalṭha ngam tawn a tel ve dawn alawm le. Ka nau a kiangah hi chuan thla a muangin ka hlim ṭhin asin, a han tih chuan a nu leh a nau pawh chuan, Ni e, ngam tawna hi naupang hle, mahse a hrehawm lo tawrh tawhna hian a ti puitlingin a tawngkau che pawh a lam hnaite tan chuan zah lam lamah a kal sam awm e. Naupangte ni chungin sahrang lu an bang laiah a intarin khaw hran hran atangin an rawn en luih luih tawh mai chu a ni si a. Lalnun khuang a chawi hunah pawh a to teh ang chu aw, a han tih chuan Hrangkapliana chuan, Nang hi, ka naua hi i lo melh ve ngawt ange aw, a han tih chuan a farnu chuan, Mai mai a che aw, a teuh lo mai. Ka nu naupa te kan lo melh duh i ring em ni? tiin a lo chhang thuai a. Chutian titi laih laih lai chuan Ngamtawna chuan, U Hrang, i peih tawh em? tiin sumhmun atang chuan a rawn auh takah chuan, Hrangkapliana pawh in akin silai pu zan chung chuan kawtchhuah lam chu an pan dun ta hlawk hlawk a. Kawtchhuan han thlen chuan an thiante pawh an lo awm kim thap tawh a. Hrangkapliana kianga ngam tawn a lo tel ve an han hmu chu Hrawmliana, Ekchhetea, Chhinga, Biakliana te chuan lawm hle mai a. An lo kuah nawk nawkin an inpawm kang ang vaw vaw a. Ngamtawna hi pasal tha te lawm hlawh tak mai. Upa te pasal tha te thu zawm thiam, mi rilru tluang tak, fiamthu duh leh hmel hlim sa reng mai a nihna hian pasal tha te chhawn chhaih pawh a hlawh reng a ni. Val upa Thangchera chuan Ngamtawna chu lo nuih var varin, Taite, salian deuh i kap dawn nia aw, tlang i thawm leh hun chuan, tiin a ngawihsan ta daih a. A nuin a tih duh dah dan hi Valupa Thangchera chuan a hriat ruk ran vang a ni a. A naute hian hre ngat se engtin chuan ngam tawn a nuhrawn hi an dem viau ngei ang le. Lalnu hnen a thleng thei bawk chungte a nih vaih chuan mi chhungkua ah a inrawlh a ni mai dawnin a hriat avangin ngawih a chuh ta a ni. Valupa Mankunga chuan Khaile, Kherpui ngaw ah kal kan tum si a, kal ang aw a tih takah chuan Kherpui ngaw pan chuan rawlthar pathum leh an thian zaho bakah Valupa Mankunga, Valupa Pasaltha Thangchera pawh an tel ve avangin an ko a kimin an thla a muan phah reng a ni. Kawng lakah chuan Zahema leh Hrawmliana chuan fiamthu thawhin an nui tlang bawk bawk a. Chutia titi leh fiamthu chawhpawlha kawnga hlim tlang taka an kal lai chuan bawk hmun mual an lut chiah tih chuan kawng chhak lawk thei tit kungah chuan savawm no hruai. A note pawh sumli dawn ni tawh hi a rawn rak chhuak hlut mai a. A hmasa bera kal val upa Mankunga chu a rawn din chilh titih ta tlat mai le. Silai chelek chi a ni der si lo. Hrangkapliana leh Ngamtawna te chuan val upa kianga an chempui hum chunga ṭan khawh ve in savawm chhungkua lah an rak teng tung a. Hrangkapliana te lah an khek ang teng tung bawk a. Val upa Mankunga chuan, Kiang ru kiang ru, kut thlak kan tum lo a che u, a han ti that that a. Midangte pawhin an chem humin an rawn hnaih ve zel a. Chutia an khek teng tung chung chuan A pui ber sum sarih dawn a lian chu Valupa Mankunga hmaah chuan a ke pahnih a ding uai uaiin Valupa chu a bawh ta mai le. Mahse a sir hret a ding hrang Kapliana chuan rang zet maiin savawm nak thawlah chuan a lo sat huk dup mai a. Chumi rual chiahin Valupa Mankunga chemin a beng kawm chilh chaihin a sat ri chawk mai bawk a. Valupa Mankunga chu rawn zuan khum zawkin Ngamtawna chuan savawm tuang chhah laiah tak mai chuan a han sat thum leh dawp mai a. Chumi rualin Hrawmliana chuan fah thing tuai chawn puar tiat velin a hmui noah a ri hmawk khawpin a rawn hlap sak nghek mai bawk nen. Thihpui thamin tuman kut thlak hek lo le. Savawm thinrim chu a huk dup dup mai a, a vir kual zuk zuk a. A kut phah hlai char rut mai chu a vai vuat vuat a, a man fuh nih chu a hlauhawm duh ngei mai le. Zialung mihrang rual lahin an hual pat mai thung a, a pui ber thinrim a huk ta dup dup chu a naute pawh chu an kawlh ta hle mai. Ngamtawna chu a no pakhat chuan a han bawh ngawt a, mahse savawmin a bawh ngawt hi zialung mihrang tuai tir a ni tlat. Savawm no a ke hnung a ding vu vu a, Ngamtawna bawh a tum chiah chu Ngamtawna chu dawk chhuak zawkin Savawm no kaihza vei lam chu a han sat pawp mai chu. Savawm no pawh a sir tluk tawp mai. Chu chu Zahema chuan a chhipah tak a chem hrawl em em maiin a lo ek siah mai chu. Savawm no chu a tal mar awt awt a, a zal ta der mai. Chu chu a pui chuan a haw hle ni tur a ni. A hma lama mite chu a han bawh ruak a, a hnung lama miten a ngumah an lo thum dawp a, inher vutin a hnung lama mite a bawh leh a, a hawisan ten an rawn sat thum leh awk awk a. Chulai ngaw chhung chu savawm no chhan leh Mi hrangval eih that that thawm nen chuan an thawm a ring kher mai. An rawl thar hruai ngam tawn a aia rual u deuh tawh te pawh chu an duai lo hle mai. Pasal tha ten sapel ramriah chhuan lama nun chan zir tura an hruai te an ni reng a. Savawm pawh an lo sat thum ve dawp dawp mai a. Hrangchhinga leh Hrawmliana'n a no pakhat kawlh zet tawh an lo tum thum dawp dawp mai bawk nen, an thlang lama Savawmpui leh Pasaltha Chhinga an innawr liam thla chu midangin um zui ve nghal zatin chulai ruam zim laia Savawm sum sarih dawn a lian an han sah rawn tak tak mai chu Savawm pawh a hliam ve tawhin a chiau chul hi a ni tawh ber mai. Ngamtawna bawk chu a chhak lam atanga sang taka rawn zuang thlain Savawm lu bawrah chuan lungtum a chawi zawh tawk a lian a, a han chhu bur mai chu Savawm meuh pawh a bu dawr mai a. Savawmin Ngamtawna a ban vuai lai chiah chu Pasaltha Thangchera'n a ban a lo fik sak hmawk mai a. Chumi rual deuh thaw a Hrawmliana leh Zahema'n an tiangken lian lerh lawrh a an rawn vuak zawn tak dawt dawtah chuan Savawm pawh a tawm tawk tawk thei hial a. Ngamtawna leh Hrangkapliana chu inthurual ang hrimin an rawn dawk chhuak rual thawt a. Ngamtawna'n a chhip a Savawm a han chhip thlak nghek a. A chem a thlah leia a tum ruala a persawn leh zauh ruala a hnunga savawm chhip a hrang kap lianan a chem a rawn chhip thlak nghek mai chu savawm pawh a khur ta ngat ngat a. Valupa Mankunga'n dinchila a han kah tak durah chuan A nghawng tuma silai mulut sawr chu a tuar ta hauh lo va, a zal ve ta rawih rawih mai. Zahema chu rawn tawng chhuak hmasa berin Valupa Mankunga chu han melh ha chung chuan, Eheu! Savawm i va hmu hnai deuh vele, a han ti chu han nui ham ham hlawmin Valupa chuan, Zahema zawk thial rawh ka ti lo chu i van nei hle mai, a han ti chu an rawl thar pathum te nui chu a za hle mai. An mittui tla phunga Zahema leh Valupa Mankunga infiam chu an nui a. Valupa chuan, Khaile, savawm hi a thau hmel nasa mai si a, Hei, a no zawk te erawh hi chu a sa tha lai lai chauh lai ila, a pui hi erawh chu min ti ha em mai a, kan ei ang, a han ti chu nui pat pat hlawmin savawm sa chu an chan darh ta vat a. An lak theih ang ang chu laiin kherpui ngaw lam pan bawk chuan muang lovin an kal leh ta ngat ngat a. Chawhnu thlang her meuh chuan an thleng ve ta chu a ni der mai. Valupa Mankunga chuan, Khaile, khulai lawka zawngṭah kawrah khuan riah hmun sual ila, khut aṭang khuan kan ram vahna tur ram pawh kan chhoh dawm thei dawn a, mahse he kan ram chhuahna tur ram piah kawr ral lam sa chu Ralvan Lal Saidar Liana khaw ram a ni a, an pasal ṭha te hi an rawng em em a, kan ram chhung an rawn lut a nih loh chuan Kan tawn erawh inbeisei lo phawt ang. Amaherawh chu Darliana khaw pasal tha Darchheka hi a hraw va em em mai a, he pasal tha hma a ding tawh te chuan lu an hloh ngei ngei thin tih hi an sawi fo dan a ni a. Chuvangin fimkhur takin chet kan la dawn nia a han tih chuan Zawngṭah kawr lam pan chuan an inzui ta diah diah a. Zawngṭah luite kiangah chuan buk chu zarin zanriah hmeh zawn chawp ngai tawh lo nen. Valupa te pahnih leh pasalṭha Hrangchhinga te chuan sa chu lo chan mawlh mawlhin rawlthar pathum ten eirawng an bawl mawlh mawlh bawk a. Midangte chu a rem ang anga chet lahin an buai tlan tak dial dialah chuan kar lovah chuan an buk pawh lian hemhawmin an inpeih ta der mai a. Hrangkapliana chuan ngam Tawna chu han melh ralhin, Tawna, ti teh. Kawrte hi kan pahnih ni zawh thla mai mai teh ang. A ti lai chuan Val upa Mankunga chuan, Hranga, kal thui suang che u, a han ti ve bawk a. Hrangkapliana leh Ngam Tawna pawh chu an liam ve ta thuai a. Thlanglen kawlah chung tur ni in bik bo zai a rel takah chuan thlasik rim nam boruak thiang tak karah chuan len tupui mawitu nungcha ten a hlim zar hnuai riah run rem nana hman tumin an rawn belh tak chiah chiah chuan Zialung pasaltha te pawh ngaw dur thim khuih tawhah chuan pasaltha te chuan zanriah barin an savawm sahhlum Sa thau tak chu hmeiin chaw chu eiin an titi bawrh bawrh bawk a. Valupa Mankunga chuan, Kherpui ngaw chhim chhawng a sih lian sawh, sa lianin a hrut ngei ka ring a. Saw sih saw zing lamah pasaltha Hrangkapliana leh a nau ngam tawna hian pan se, a bak zawng chuan chang zau zawngin pahnih te te a insem darin kan kal dawn nia aw. Sa lian lo chu beisei lo phawt teh ang. Kan duh ang kan keuh chuan kan kut hlei kan la insum lo leh zawk dawn nia, tiin thu a han tlip a. Darkhai lal, lal tenawm tak chuan Zialung pasal tha te ngaih amah ah a ngam loh ang ngei khan a unaupa te khua chu phungbawmah chuan sawmin Khaw hnih meuh an pun leh nghal avangin Zialung khaw tan theihtawp chhuah chet chhuah an chuh ve vat loh chuan thil pawi thleng thei a ni a. Buhseng zawh favang awl len ram chhuak te an tam lai takah Zialung khaw run chu an rel ta rup mai si a. Chuvang chuan Zamuang tlangval pahnihte pawh chuan tihian ro an rel ve ta thuai a. Kawla chuan a thian Chhara chu han melh zauhin, Chhara, nang in zia lungkhua pan la, kei in lam zo lam, ka rawn pan anga kan khaw lam pan leh ve ve in khua inhmuh leh mai kan tum dawn nia. Tlai thei kan nih miau vangin khaw chhungah lo chuan riah hmun sual tum lo ila. A lo theih lo va nih pawhin thingzarah zel mut kan tum dawn nia. Tawhsual thil eng emaw thleng thei a nih avangin fimkhur takin aw tiin an thlen in te ei siam an zawh tawh chu kil ve thuaiin tukṭhuan ei kham chuan an khaw lam pan tur anga insawiin khua an chhuahsan a, an tum lam ve ve chu panin an kal ta ngat ngat a. Saihmingliani leh a upa te chuan lal inchhungah chuan. Saihmingliani khuangchawi dan tur chu sawi tlangin an hlim hle mai a. Saihmingliani chuan khuangchawi hun tur chu Ka pa, i thu a ni mai a tiin pasalṭha ralthat chhunga chu a han en a. A upate hnenah chuan, Ka pate chhungkua nen pawh hian kan lo inrawn ang a, a tawmna pawh kan lo sawi fel tlang ang e a han tih takah chuan An thusawi pawh chu sawi chhunzawm tawh lem lovin an pasalṭha te ram chhuak an chhangchhiat deuh thu te chu sawiin eng ang tak chuan lo haw ang chu maw tiin an sep rawtui tlang hle mai a. Chutian titi mawlh mawlh lai chuan lal inchhunga luh rawn dil tu thawm chu lalnu chuan a han chhawn hnu chuan chu khual chu lal inchhungah chuan lo lut nghalin mutmu hmu mumal lo tih hriat taka pawr chap mai hmel an han hmu chu Upa min pasaltha ralthat chhunga chuan aw dam dap mai chuan, E kha i tlangval, i lo kalna a mut mui tu a tam lo chu a ni ang maw? Tlangau pa, a dang lo hnawn phawt teh. A han tih chuan, Haileng no a zu tui a khiat a ngawih lai chuan upa min ralthat chhunga bawk chuan muangchangin aw a han ti dam leh thlap a. Tlangval chu lo dak chhuakin, Ka pu, muang hman kan ni lo. A rawn ti chhuak phawng mai chu mak tiin phawk hra in an lo thlek ha ha hlawm a. Tlangval chuan, Zamuang khaw tlangval, in pasal tha ten dartlang khaw lal an rin miau lo vanga dartlanga awm khawmuang tura an hawsan ka ni a. Ka thianpa pawhin Lamzo khaw lam a pan nghal a. Kei pawh inhnehna thusawi tur ka neih ang te ka sawi zawhah kan khaw lam ka pan leh nghal ang chu. Lalnu, khawngaihin faisa min pai tir thei angem? Tiin a han dil te te a, Lalnu chuan, Umm, ka khaw tana ka pasal tha ten an rin chu kei pawhin ka ring che a, i duh ang chu i hmu ang. Tin nang chu i chhuak tawh rih lo vang a, ka khua a hahdam takin i chawl phawt ang. I aiawh ka tlangval te inkhaw lamah an liam thung ang. A han tih zawh chuan zia lungkhua an dar tlang lalin a phiar dan leh rawn chet an tum dan tur chu sawiin a hrilhfiah ta kel a. Upa kap hlei a, vanglaia mi huai thang chhuah ngat chu rawn chek tlak tlakin mi duham chapo nun ngaihna thiamtu zahna chang leh thutiam hmui chauh a tiam ching lal lek maw kan pasal tha te zah ngai lutuk hi A pawina chen a awm dawn tlat a hriatna ka neih chu le. Nawk leh thei tur mi chu zu a hauh tawh lo sela a tha ka ti. A ti ta hmiah mai a, upa dangte pawh chuan an lo buk hnan tak thliah thliah chuan upa min ral that chhunga chuan umm a ni khawp mai. Kan naute zahngaihna neihna chi leh chi lo thliar turin kan fuih tawh dawn nia. Ramchhuak a riak te han koh ngawt chu a zia lo deuh a, Ka ho in khua chu kan lo veng ang chu. Kan pasal tha ram chhuak te an lo thlen a, kan ko a kim deuh dawn tho bawk a. Tlangau pa, Valu pa in awm ang te han ko khawm la, tlangval khaw hmun nghak a awm te lal tual ah ko khawm nghal bawk ang che. Lo lama riak te ko tur tir nghal la, ram chhuak te an awm avangin a theih theih chu kan lo inkhawm a tul a nih hi. A han tih chuan tlangau pa pawh a tek chhuak rang ngang mai. Upa pakhat chuan Zamuang tlangval chu a darah han beng thak thakin, Tlangval, i ti tha hle mai, khawnge, ka in lamah tuk thuan bar la, hahdam teh khai. A han tih chuan Lalnu Saihmingliani chuan chu tlangval hah avanga pawr phang mai chu a artui pum nga ngawt chu a han pe a. Tlangval, i chau a nih kha. Ka khuaah hahdam la, I hna chhunzawm tur tlangval te ka val upa ten an lo tir nghal ang. Thlamuang takin awm tawh ang che. A han tih chuan tlangval pawh chuan Lalnu ka lawm e. I zahngaihna chu ka tan a hlu a ni. A han ti ve a. Upa nen chuan an inzui chhuak ta thuai a. Zialung tlangau thawmin khawtlang mipuite beng a thlen chuan tlangval te Lalmuala an lo pungkhawm nghal a. Khawngak tlangval leh paawm ang te chu mi sawmnga tha vel chauh tur hi an ni a. Upa min pasal tha ral that chhunga'n thil awm dan a han sawi chuan Zialung tlangval te thinrim chuan an duh chuan min rawn pan sela kan hnam chem kan lo bar anga a ni mai alawm an han tih chuan pasal tha ral that chhunga chuan an tlangval ten an hlauh loh zia chu a hmuh a a hriat chuan a nui sak a. Tlangval te u, in hlauh lohna kha remhriatna in hneh rawh se. Chu chuan chakna tam tak a pe ang che u. Ral veng mi panga ve ve in chhuah khan hniah kal nghal ula, val upa te upa te thu a thar in beng in rawn dawh leh dawn nia. Tumah inchhungte an ram chhuak tur a ni lo. Lo lama riak te pawh ko in tlangval te an liam tawh a. Kan khawpa leh tlangval te pawhin min rawn belh thuai anga Zamuang lam atang leh Lamzo lam atangin kan phaw pui thin te pawh an lo thleng ang. Ral veng ten mi fimkhur takin in chian dawn nia. Nunau te harsatna apiang lal hnen thlen turin Mi sawmin in tin in fang reng dawn nia. A han tih chuan tlangval te chu lal inchhung lamah chuan a luhsan hnuah muam dahawm velah chuan upa min bawk chu lo chhuakin, Khaile, Zialung khaw tlangval kan innghahna te u. Hei hi lal leh upa te, val upa te thu chhuak a ni a. Zialung khawtlang hian kut tang thliah tham pasal tha kan nei a, chung kan pasal tha te avang chuan kan thla pawh a ngam thin. Chuvangin tunah pawh pasal tha te in hah dawn a, nunau te, mi chak lo te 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 tan in nun in dahkham leh dawn ta chu a ni a. Mahse hei hi mipa te nun phung tur a ni tih hi in thinlung khan vawng tlat rawh se. A han ti hmasa te te a. Upa min pasal tha ral that chhunga chu lo tawng chhuak lehin tihian lal thu chhuak chu a rawn sawi zawm ta a. Pasal tha te khan kan tlangval te kha hmun thumah han then teh u le. A han tih chuan hmun thumah val upa ten an han then phawk a, pawl tinah chuan an tam lo hle mai. Khaw thum tlangval te lo dang meuh tur chuan an bei tham deuh chu a ni e. Upa min vek chuan pawl pathumah te khan heng mite hi inhruaitu tur te an ni ang. Pasal tha Vawmsata, Pasal tha Chalngura, Pasal tha Haukhuma te kha Inhruaitu turte an ni ang a, Valupa pakhat theuhin an ho bawk ang che u. Pawl khat kha ral dan khamah, chhuah lamah, chhak lam khan lunghmunah khan tan in khawh ang a, pawl khat khan chhimchhawng khan lamah, mualzen tlang dung mual rekah, chhak lam khanah bawk tan in lo khawh ang. Kan khawmi rawn tir belh tur an awm chuan kan rawn tir belh zel dawn a, pawl khat chu pui ngai lam lam pui thei turin khaw chhungah awm hmun inbeng bel phawt ang. A han tih chuan tlangval te chu mahni khaw ven nan theitawp chhuah tum ranin an ke an chhep chhuak ta sang sang mai le. Zialung pasal tha te ram chhuak pawh an upa te rorel anga khuan te vi ka che chhuakin Hrangkaia leh Ngamtawna pawh chhuah chhawng Sihlian lam pan chuan an kal chhuak nghal thuai a. Hrangkapliana chuan an kal pah chuan Ngamtawna chu a tana tha tur tinreng hrilh miah miahin an titi sep sep reng mai. Thui tak an kal hnu chuan si an hlat ta lo bawk nen, sahnu pawh a lo tam ta bawk a. Chung sahnu atanga zir ngai ang te ngam tawn a, thawm dim taka hrilh malh malh chunga an hma lam an pan bek bek lai chuan Silian lamah chuan sakaw chhung ri ruih ruih thawm chu ngam tawna beng fing zet chuan hria in a hma a kal hrang Kapliana chu pawt ding chawtin, U Hrang, Sia Salianin tui a dawt a ni ngei ang. A kawri ruih ruih thawm ka hria nia, a han tih chuan Hrangkapliana chuan Ngamtawna chu mak ti taka lo enin Taia, i hre thei a maw? a han ti he haw a. Ngamtawna chuan a lu lo bu nghatin Mak kei pawhin ka ti thin, tih zawngin a chhang a. Fimkhur thei tawp a fimkhur chung chuan An hma sihlian lam pan chuan an tawlh ta hret hret a. Sih a lan theihna hmun an han thlen chuan sih lam an han thlir phei chu le, tumpang lian leh kizar bung mai chu a lo dingin sih tui chu a lo dawt kuang kuang mai an han hmu chu an meng phar dun nasa hle mai. Hrangkapliana chuan, Khaile, Tawna, nang inthal han thlah hmasa teh le, Ka lo rawn nghal zat ang che. Rawn ngai lova i kah theihna tur erawh thlang ang che. Tun hi i tan hun tha a ni tih hre rawh. A han tih sap chuan Ngamtawna chuan a u huam hapna nei hauh lo thinlung thatna chuan a thinlung chu a hneh em avangin leh a hun lo hman ral tawhna leh hmuhsitna leh manganna tinreng thu a thip tak karah Nun lo hmang tawh a nih lai karah chutianga duhsakna tinreng neia hmangaihna thinlunga dawmtu. Pasal tha duhsakna chuan a thinlung fahrahna avanga chhel taka mittui tla hauh lova a lo tawrh tawh thin te kha chhui kirin a mita mittui lo luang chhuak chu dang zo lovin a u Hrangkapliana chuan a hmuh hlau takin lehlam hawiin a mittui chu a han nul a. Chu chu Hrangkapliana mit chak tak chuan lo hmuhin ani pawh chuan a naua thinlung tur chu dawn thiam puiin A hnungah rawn chulin, Tawna, ka hrethiam lutuk che. Mahse i zahawm nan chhel tum teh le. A han tih chuan Ngam Tawna chu rawn dak chhuakin a mit chu siai sanin Ngam Tawna silai chu a puak khawk ta rawih rawih mai le. Tumpang chu hrang kap lian a kah nawn ngai hauh lo chuan a bawk rup a, a ke a leng ta vuat vuat mai le. Ngam Tawna chu ding chhuak hluaiin, U Hrang, a han ti hluai a. Hrangkapliana chuan Tawna, a tlu a tlu, a tlu chiang e. A han tih chuan an hmelah chuan lawmna chhiar sen loh an inhmuhsak dun chiang hle mai. Hrangkapliana chuan a silai chu a mu phawrhin, Kha le taite, hla do va cham thuai rawh. Tiin a ni meuh pawhin ngam tawna retheih thin zia leh nu hmel pawh hmu lova rawn chawr chhuak nun chhungril chu zuk bihpuiin A mittui a khap per ve sak thei hial a. Ngam tawna silai chu han sawh leh thuaiin Ngam tawna lu zo vah mai, hlim taka tumpang kianga a ding vang mai chu a han pawh phei thuaiin Ngam tawna chuan tumpang chal a ki leh a ki inkarah tak chuan han rapin a u hrang kap liana silai chu chawi kangin tihian hla do a han cham ta el el mai a. Mim tung lai bang ka lam sial hawi na maw? Riang vawn chun khan zut na maw e? Aisa thang num hliau zal na sum tual rak phiat u law? A han ti fan kal raih raih a. A silai van vawr zawnga a han hmeh puah dup rual chuan Hrangkapliana chuan a lo kap puak ve dur a. Silai zen chu sawh leh thuaiin tihian Hrangkapliana chuan hla do pasal tha te ngawpui zai hla Ngaw leh satin rawl lian te lenna nena inhmeh em em mai, mipa te than hawlna zai hla chu a han cham ve leh a. Ngun tung lai bang ka ziah zalna rak ding maw? Aisa thang hnu min ning zu dawn nang maw? Rual ka hawi leh u rual chhaina maw? Hnum hliau run khar tung rak sawn u law? A han ti fan kal leh raih raih a. Silai an han inlawn leh dawt dawt a, Ngamtawna chu a hlimin a sakah ki mawi em em mai, khawi hnun ang maia eng fim kak mai chu chulin U Hrang, a va han mawi em em ve le. Tianga chiang hian a lu an khel fil tawh tih loh hi chu ka lo la hmu lo asin. A tih siam siam lai chuan an pahniha mi bik an nihna chuan hriatna thazam a rawn sawi danglam ta tlat mai le. Hrangkap lian an ngam tawn a, a han melh zauh chuan ngam tawn a pawh sa chung atanga lo put liam thuaiin chumi rual chiah chuan sa chunga a dinna zawn velah chuan silai mu a rawn ving tlang fur mai a. Chu silai lo puahna lam atang chuan aw chher chuai mai chuan, Kha, che tawh suh u. Kan sa engvanga lo ta neih mai nge in nih? Tu khua leh tuite nge in nih? Rawn inlan ula, in hriam paih rawh u. A nih loh chuan naupang lukhai pawh ka hre hauh lo a nia, a rawn ti thum chher chuai mai a. Hrangkapliana mitmeng chu rawn inthlak nghalin, Naupang saka chu duh tawk leka pasal tha hming inchhal a, mi inring lo lai sai tawk lek maw i nih chu le? Sai Hmingliani pasal tha, Ngamtawna leh Hrangkapliana te kan ni ngai e. Mi dep de lutuk, tiin silai lo puah na chu a han kap ve nghal dur mai chu. Na tuar chiau thawt thawm a lo ri nghal a, silai rawn inlawn zawt zawtin an phen tumpang chu a rawn kap fuh tih hriat takin a nghing lawih lawih a. Ngam tawna chu rum ngatin a tu phiang sen nge mawi nih chu le? Min rawn sai ngawt a ka sa min lo chuhpuitu hi i lu ka khai ngei ang. Keimah zia lung sa hrang tuk dawltu ngam tawna ka ni ngai e, a han ti lauh lauh va. Sa hrang tuk dawltu sa hrang lu la a, a in bang ngeia a lu ruh ro tar theitu tlangval chu an lo hre ve na meuh mai. Darlian khaw pasal tha Darchheka chuan an mi tawn te chu rawl thar hawk lak ram chhuak mai mai emaw tiin. A vertherna leh a nihna hre ran chungin sa an chhuh mai thei kha beiseiin a sai ta dawt mai kha a ni a. Mahse tunah chuan an nihna a naute nen an han hre chiah chu a hnar tum dutin kan ti ta sa sa ti rilru chung chuan lo chhuak ula. Dar lian pasal tha dar chheka hmachhawn ngam in awm phawt chuan ka hmaah hian mal leh mala in hmachhawn in ngam a nih ngai a, pasal tha dik tak in nih ngai chuan a han tih chuan ngam tawna chuan chhuah chu a han tum mai a, mahse Hrangkap liana chuan lo pawt bet vatin tawna he mihring hi kherek zet mai a ni a, min lo kap nghal dawt duh ngei ang ti hian sai dawt dawt ila. Mang ang ta ang takin kan thianten kan thawm lo hriain an rawn zim hnai thuai mai ang. Au chhen bawk ila a han tih chuan Ngamtawna pawh chuan a lu lo buk khum nghat nghatin, U Hrang, min rawn hual takin kan thlang kawr te ralah khuan awm hmun ka zuk rem ang e. An lo kal a nih chuan ka lo sat thlep hnawp hnawp ang a ti nia, tiin a meng sen ram mai a, a thin a rim khat tih chu hai thu a cheng mawlh lo ve. Pasal Hrah Hrangchhinga leh Zahema chuan chhim lam hawi zawng thova kal an siam lai chuan Ngamtawna awin hlado a cham vang vang chu an han ral hriat vau vau a. A hnuah hlado bawk rawn cham lehin silai in rawn thawmin a rawn zui leh takah chuan Hrangchhinga chuan thawm lo chhuahna zawn leh siawm dan a han chhutin, Hema, tawna te unau hi an kut thlak a fuh a nih ka ring tlat mai. Titeh, panhnai ila thawm kan chhuah ve ang a. An ni an lo ni a nih chuan min lo chhawn thuaiin ka ring, tiin sih lam chu an pan ve ta ngawt a. Mual hnih an kal liam leh hnu chuan Zahema chuan, Kuching, kan kuk chhin ange aw. A han tih chuan Hrangchhinga pawh chuan a lo hnial lem lo avangin Zahema han kuk tur a insiam rem lai chuan silai rawn puak leh zatin a hnu lawkah a dang vawi khat a han puah leh hnuah a rawn inlawn ta zat mai chu an han hriat chuan thil nih phung a lang ta kuar mai le. Hrangchhinga chuan mai mai chuan le, Zahem, Let char char la, kan thiante va hrilh la, keiin Hrangkapliana te chu ka lo va pawh ange. A han tih chuan le, Zahema chu sazuk vang lai, a tluk pha awm mange tih tur khawp a chak chuan ngaw karah chuan an buk panin a dawk chhuak ta pur pur mai le. Ram ar va rung rual, va hrit leh a chaw zawng chi ten thlamuanga chaw ngaw hnuaia an zawn a an tlat kar kar laia Zahema tlan thawm lo chhuak phut mai chu hlahvin an darh ur ur mai hial a. Hrangchhinga pawh chu muang lovin a tlai hman hlau tak chung leh fimkhur tak chuan sih lam pan chuan a dawk chhuak ve ta par par a. Ngam tawna hlauh ang ngeiin Hrangkapliana chu rawn hual tumin Darlian tlangval mi pathumte chuan ngam tawna awmna bul kawrte chu an rawn zawh chho tham tham hlawm a han hmuh chuan ral u lak chem a pain a chher tir thar ngei mai chu han hum chhuakin a mai mai cheu chuan pialral faisa inring tawh khawp ang tiin a hnuai zawn kawrte chep thuk lai tak an lo thlen chu A lo nghak ta ran mai le. A bula lungtum naupang lu tia lawih tur chu han lek chhuakin a nui sak a. Thu tung atin chung darlian tlangval pathum ten kawr chep an lo thlen rual chiah chuan eng emaw hi a rawn phe thla vuai a. Dartlang tlangval pakhat chu a lu chiam bawiin rawlthar kut atanga lungtum lo chhuak fur chuan A deng chiam bui mai a, tho leh tur awm hauh lovin kawrte-ah an thianpa chhip dam dawk mai a tlu an hmuh chuan an phu chiang hle mai. Mahse an zingah chuan an kawm ngeih ve ngai loh tur. Rawl thar tho thang tha leh kut thlakna zet mai a rawn chawr chhuak ve ta phut mai le. Chuan thurualpui hauh loh khual chuan a lo dawnsawn dan a dan em avangin an che hman meuh lo chu a ni ber mai. Darlian tlangval pathum te chu lu nei lovin reilo te ah chuan an tlu ta reng mai le. Hrangkapliana chuan Ngamtawna chu a ngaihtuah hle mai. Mahse, chu a tawmna chu a chhuahsan vaih chuan hmelma Darlian tlangvalte chuan an rawn hnaih thla zel tih pawh a hrethiam nghal thuai a. A bul maiah chem chu vit burin a inring ran a, silai lo rikna chu a lo kap let ve zel bawk a. Chutiang ngawt chuan an inchel reng thei dawn lo tih pawh a chian em avangin inserruh fan fanin Lo hnai zel rawh u, lu inzuar a ni mai, tiin a bula a chem vih phun chu a tul hun a hmang tur pawhin a inpeih at tawh bawk. Ngamtawna pawh a bul lo thleng chho leh tawhin Hrangkapliana chuan, Ngamtawn, kan buk lamah tawlh rawh, ka lo dang ang a, kan thiante nen in lo let leh dawn nia. Mi 40 vel chuan nih hmel e, a han tih chuan Ngamtawna chuan, U Hrang, nang zawk tawlh la, keiin ka lo dang ang e, kan thiante va pun tawh, a lo ti ve khauh mai a. Ngamtawna chu Hrangkapliana chuan an buk lama nem kat rawkin, Tawna, ka thu zawm rawh, rang takin min hnial suh, a ti vin ta thak mai a. Ngamtawna pawh chuan hreh teh mah se, a u chu hnial luih chi a ni lo tih hre rengin A silai sawh sa chu a u kiangah hnut chhiahin, Ka u, lo tang fan fan ang che aw. A thlak takin lo bawhchilh reng reng suh ang che. I lo tlu tur a ni lo. A han ti chang khawl mai a, chak tak maiin an buk lam pan chuan a dawk chhuak ta zar zar a. Tlan zel chung chuan a rilru a kal thui ngei mai. Min lo va han hmangaih teh lul em, U Hrang, i lo tluk vaih chuan ka dem ngawt ang che. Lalnu ka hmu ngam tawh dawn bawk lo tih i hre reng tur a ni, tiin a phun chhuak hial a. Hrangkapliana chuan hnaih tak zelah chuan a silai han sawh fel leh thuaiin a rilru chu a buai ve map mai le. Ngam tawn a tawlh letna hun leh a tun hun inthlauh zawng chu a han chhut vang vangin hmuam thum dahawm vel zet a nih tawh a ring a. An buk leh sikar hlat zawng chu a han chhut leh a. Chumi hnuah chuan a thiante lo thlen hmain tlu lovin a lo chelh khaw tang thei angem tih a han ngaihtuah a. Hmelma te lo chet hnaih zel danah chuan chung mite chuan hmun rem lam zel an lo chuh tih hre theiin a nui suk a. Hmun rem lo lam ngam tawn a, kawrte kama a tawmna lamah chuan a tawlh liam ta thuai a. Ngamtawna ṭanhmun khuarna a zuk thlen chuan Ngamtawna mithate lubung mu chunga tho tle leh khuaiten an lo bawm vut vut chu hmuhin a nui sak a. Khai aw, kei ve thung aw, ti rilru ranin kawr kuang chep lai Ngamtawna mithate tlukna lai chung zawn thingvawkpui lian tak dinna phenah chuan a bi bo thuai a. Sih lama amah rawn veh thla zel tute tawng pawh a hre thei vek a. An hotupa chuan, Khai le, khu lama tawlh liam pa kha zuk bih thuai teh u. Mi panga kal ula, a dang zawngin helai velah hian riah buk kan lo sual ang e. A han tih chuan Hrangkapliana awmna lam kawrte tlakna tak lamah chuan an rawn chhuk thla ri san san hlawm a. Dartlang tlangval panga ten an thiante ruang awmna an lo thleng chu an thinrim tlang hle mai. Insawh nghawng nghawng chungin an ding khawm thap a, a kawr a chep avangin an tawt lam mah mah chu a ni ber mai. Hrangkapliana chu thawk leh khatah chung mi panga te zingah chuan a zuang lut ta thawih mai a. Chu kawrte chep zeta mi paruk A parukna hmelmah leh nghal an han awm khawm chu leh an ṭe ṭhat ṭhatin an chiau chuai rawih rawih hlawm chu a ni ber mai. Chung tlangval panga te chu hmuam da pawh ni lovah chuan ding thei an awm ta hauh lo mai. Hrangkapliana chuan rang takin a tawmna lamah a pilbosan leh thuai a. Chu mi hnu rei vak lovah chuan silai a chhak lamah chuan ri leh thuai thuaiin a tawp rual rualin inpawmchilh thawm a rawn ri zui leh nghal zat a. Chu veleh Hrangkapliana chu sih lam pan chuan a dawk chho puat puat a. An thiante leh mi 30 vel zet te lo insat sawk sawk mai a han hmuh hnu chuan chek hlakin chak lutukin a tlan dawk chho puat a. Dartlang tlangval te chu Hrangkapliana hmaah chuan han ding khawng zo reng reng an awm mawlh lo. An changel bul tawih tluk thum dawp dawp hial hi a ni ber mai. Pasaltha Hrangchhinga, Ekchhetea, Aichhinga, Zahema, Hrawmliana, Ngamtawna, Valupa Mankunga, Pasaltha Thangchera leh an rawlthar hruai Liankhama, Darchhuana, Dailunga te an han che tak tak zawng. Dartlang pasal tha inti tam tak te chuan an khan lo han han hle mai. Hrangkapliana chuan a bul maia pasal tha. A thian Zahema'n a chhuk sah bur mai chu pan nghalin, Hema, i ko lo thlak teh. He pasal tha hming invuah ve ngawt dikna aia a pasal thatna chhuanga naupangte thuhnuai tum mi hi ka chanpual a nih hi khawnge ka lam dawn e. Hranthangvalin min zawm dawn emaw chu a han tih chuan Zahema chuan, A thisen ka hip tur erawh min ban ang che. A tui bikin ka ring a nia phung keuh. A han tih chuan an nui hak hlawm a. Chutianga inbeih mawlh mawlh laia fiamthu thawh thei tlangval te chu eng mi tak ni ang maw tiin Dartlang pasal tha Darchheka chuan a hma a lo ding tlangval pian thiam hmel fel vang mai chu han melh run runin Hrangkapliana chu thlek vang vangin, Kha naupang, keimah dar chhek a, a han ti pah a, a han bawh chu le. A rang rovin a ral chem vai pawh a dik thlap mai a. A hmachhawn hi mi ṭuan rang chung chuang leh hriam lek thiam tak mi ni lo se zawng a tukzal thuai ngei ang le. Hrangkapliana chuan dar chheka chem chu hnaichilh set sawtin a bum kual zek zek mai a. Ngun thluk taka lo thlirtu awm se zawng, chung thil ti ngam tur khawpa huaisen thei chu mi chungnung tak tan lo zawng tih chi a ni lo tih an hmu ngei ang. Darchheka hian hmanrua a hmang thiam a, a thinrimna hi thununin fim takin chet thawh ni se Hrangkapliana hi a tukzal mahna le. Chutiang ni lova, a thinrimna leh thei inti tawk taka chet a thawhna leh a thinrimna in a sal beh avang chuan Hrangkapliana chem fawng chu a hmaiin a dawng ta dawt dawt mai le. Darchheka chuan mak ti taka Hrangkapliana chet phung zir chiang tura a harh chhuah meuh chuan a tlai ta tlat mai. Hrangkapliana chuan rang lutukin a ke bulah chuan rawn lum lut zawkin, Darchheka a lum kan chiah chu Darchheka chu a chiau thawt mai a, a ding thei ta hauh lo mai le. A kaihzatha pahnih chu Hrangkapliana chuan engtik laiin nge a lo chhah hman hmuh hman a ni tlat lo. Hrangkapliana chu Darchheka hnung lamah chuan rawn ding chhuak zawkin a zuang kang nghal zawk a. A chem a rawn vai phet zawk chuan Darchheka nghawng chu a tan rual ta hmak mai le. Dartlang khua te an tuk zal hnu chuan Pasaltha Thangchera chuan, Hei lah bu kan lo sak chilh hman a nih hi, tiin rawlthar pahnihte chu tirin kan buk lamah khan let leh ula, kan mutbu han la tawh u. Hei, an tlawm ngaihna buk min sak sak hi kan luah mai a niang chu. A han tih chuan a naute hliam tuar tumah an awm lo bawk a, an che tlang ta sang sang a. Zahema bawk chuan an mi tukzal te lu chu lo tan nghauh nghauhin an buk kawt lungpui chungah chuan an buk lam hawi chuan lo tlar nghauh nghauhin Zanin chu nau lawm nuih har tak tak kan nei dawn a nih hi a han tih chuan Valupa Mankunga chuan kan hem lian a zet hi chu aw tiin a nui put put mai a. Zahema chuan Hrawmliana hnenah chuan Lian ek A tu ber hi nge nangin i lawm nui ang le? A han tih chu an nui that that hlawm a. Hrawmliana chuan, Zahem, dah mai mai teh. Buk lam melhin i la rawn dah zui a, an meng kuau hlawm mai si. Rawl thar ten nuam lo an ti hlauh dah ang e. A han tih chuan Zahema chuan, Nangmah nuam lo i tih vang mai mai a nih kha aw, a lo tih chuan Nui tlang dar darin mi ruangte chu hnuk thlain Ngamtawnan kawrtea mi pathum a lo thahna thuk laiah chuan theh lutin an han insingsak peih meuh chuan chawchhun bar hun a lo ni der tawh a. Valupa chuan, Kan naute an lo thleng ta bawk a, chawchhun bar ila Sa hi chan tan nghal thuai ang u khai. Helai hi chu zan in atan chauh riah nan kan hmang dawn nia. Nak zan chuan mual lian ruamah khan kan insawn daih dawn nia. An pasal tha te chin bih pawh an rawn awm thei a, chuvangin fimkhur phawt teh ang u, a han tih chuan an lo pawm tlang hle mai. Chawchhun an bar zawh ve leh muang tawh lovin sa chanin an phe zung zung a, an sa chan pawh a lian tham bawk nen. Ni a van laizawl vel ang tiah chauh inchan zovin an inchan zawhah thing fawm belh lehin sa chu an ur ta vut vut a. Valupa chuan fimkhur thilah tiin sa dang pela ram chhuah pawh chu la tih rih loh tha a a hriat zawk vangin chumi ni nileng chu tumah chhuak vak lovin. Buktuala erawh Ngamtawna leh rawlthar pathumte chu ralthuam hman dan zirtirin an nileng zak thung. Chu hun tha chu hlawkpui nan an rawltharte erawh chuan an hmang hlauh thung si a. Min zirmi tak leh ṭuan ṭha tlang tak an lo ni nen an thiam zung zung reng a. Chhunzawm leh zel tur.